LC khuma mo pa chuan lal nun sanga hlasak di hlui ti chu ka ngai thla a ka mi thla chuan hmana ka hmangai LC chu alo lang thar era a zun zam chuan min lo fan chiai chiai a ni e khovel in herzel awang hian hma ang kha chuan karil ruwa thar reng to lem lo tharti reng po ka du heklova ma se ka du lo wangota thei hil thei ka ni si lo ka hriat chu apiangin ka thinlung hian alo hmangai zia le ani aya lal dang anom lo zia ka hre chuak le thin di hlui chu chang to mala I hlui mol si lo furla ya ni awangin kanin chunga tang chuan tui alo far tluk tluka kanu nen chuan a farna la ya chuan cho tol le bucket kan do zuya ruwa tam tham deuh a asur to hi chuan kan buai thei hle a kanin chung chu a hu chiau pur thin Mission veng mong lam kha si veng road phei veng tlabir lama chuan mi building thapui pui kara kanin hlui le upato taka chuan kanunen chuan kan cheng ve rek reka kapa min boral sanapo kumriat lai alo ni ve tareng mai kanula nu risel lo tak saitika vai alo ni boxi nen a mel po anau pan ngei to chuan atar hle to a pa le un nau kan nei lo awangin kamal ema pa ber chanchanga chung ko khasak le in le lo kanu enkol chu lo thei lovin kamo phurna anita kanu hi risel lo viau ma se nu teima le om mai thiam lo mi in thlashung mi tak hi ania a thei angin mi kovara te thelin sumtle mazong tal lo hu ve sham atum tlat thin kan re thei awangin damdoi tha leina kan nei lova kanu chu thatakin enkol thei ni ila chu anat na po hi aladam thei tur chi ni in doctor depon an soi nge a kanin chu hanen kwalvel po in thil hlu engma hu tur le chuan tur a omlo arwak huaya thut thleng sei hlui to lam pahnih chu alangsar ber ani banga chuan kapa borala anral na pangpar hlui to tak chu a in khaya chu kanin chei moina chun ani le mai bedroom chu plywood hlui to taka a in pingdang ve shama chhuat la chu thingphel ro chiang lutuk lo man ani awangin a chena sa hle a akaw huaw hloma kanin chia zia le kan tlak bal zia te kan re thei zia te hi soivek don ila in oilo hial zokang in katan po mani din mun angial angan lutuka han soi chu anuam chi alo mani in ti mol phona mai ani don si chumi awanga mani din hun zapui thei kani chuang si lo achang chuan khovel hi anun rong ma ni hian ka hre thin du sak bik nein keini ang mire thei ti tan hian van neina te hian min kalkan bik ni hian ka hria eng kan ti bik nge heti taka kan nom bika an chia hial kan chunga atla bik emni ti thlenga ngei tu chang ka nei fo mai din hun na tleu to laklo chuan mi te hriat lo hian thil thalo pui ngei tu fo chang a tam mai ma se chia le thahriat na hian min la pot ding sham ani kan din hunin azir ve miau lo awangin ni tin in hlo chu ka hna ani maya thil dang ti po chak ve thin ma ila hun hian rim chang min pe ve phal si lo kanu in min turmun awang le a phal ngang lo awangin in hlo chungin college chu kala zom be shama principal hriat thiamna awangin regular lovin ka man changa class kal min phalsak hlawa achunga kalom ngot mai tunlai anga semester systema kan kalvelo awangin attendance alpoi mo lutuk lem lova te sa omlo awangin kumtop exam chu exam chun ani bok awangin in hlodu tan po alaje angreng fu a ma se night college to lova day shift a anle tak vek hian class kal pa in hlo fak ati boy thak ta dewa achang chuan kar tluanin college kalmi alo trum ka nei fawa ka kal trum po in kar khatani tumba ka kal man ngai lo kut dur thup tra chunga class ka kalve chang te hian ka kal khat awangin ka mi khwal thei hle a mani din mun hriat nei in min po hniam to na kalain mel hriat po nei ve manglawa han om ve ngot thin chu si om ka ti thei hle mai mel hriat po nei ve manglawa han om ve ngot thin chu si om ka ti thei hle mai na thona kha chuan ka din hun anga hniam ve tak tenen bianga thanluang nge chung khan in po takin kan nui ho dar kha ania nuam po ka ti zok dai mai
college a zong nun phung nga in thlau mai in seina ala kan in thlau lutuk anuam ka ti theilo college ka kalve thin tum chuan min ngai sak tu pakhat ka nei ve tlat mai lalsan hemi upper republica ummani LCD in an coachina nolatlon tlai thatak pian zeitak mel ngai hla deuh mai ania mel thavur tia soitur nilo ma se apum ruali apian chuan mipa a hi bang reng hle mai LC hi hria chian na em kala nei lo na in an khosak atniam lawang ti karinga thian kom nuam ti mi tak ni in ka sheboka kadin hun ka hria chian awangin va nei ka tum hran lawa min ngai sak ve deuh tu chun ani awang ero chuan ka ngai na khop mai ngai zong lama ero a ena en ngam chi rual ka ni lo awangin chu tiang zong chuan ka en ngai lawa ka ngam lo boka LC point chu tiang zong chuan min en karing bik lo ka in thlarun thin awang le thian kom tur ka nei lo awang chuan min khongai ani karing zoka class of light te chuan midang te chu college canteen le college bull restaurant vela chuan thil tui tak tak ain anin no por hloma ke chu mi hmu hlau takin college nuai garage ke la chuan ka tiffin chu arukin ka ei mola mi hmu ka hlau thei thin hle mai midang te chuan an neya an tho chuat ni lem lovin an in chainal ema an du an ein an ina ka soisil pha ka omlo ma se ka din hunin azir miau lo awangin katan chuan in thlashunna min bel cha tu ani zel mai kota chuan midang ho chu hlim taka nuin anin kom ho diala class kalsi lawa college kalve ringot po an omnol thin class kalsi lawa college kalve ringot po an omnol thin then khat ero karambot ma a lo thuni leng tamai mai po an omnol ma se chung ho chu ka soisel phak an om lawa anni anga du anga khosa thei ni ve ila ke ngei po ka dan tur ani mai thei ma se ka din hunin chu tiang ti ve chu min khap saka ti ve ngat ila chu midang ngoi puyang chu ka tan chuan nui zat hlona mai ani don si ka tifin ka izo chuan ka thian kom ve theina mun library a chuan ka luta ka tam na ber ani awangin ka in thlashung lutuk lem lova lekha bu tha ka nei ve lo awangin ka tan chuan library hi atangkai khop mai kal lo chunga ka zirve lo te chu ka enkol thuaka lekha bu sang ka chin kwal lai chuan LC chu alo lut ve me ka min hmu chuan anui saka kabula chuan alo thu ve hala LC hi ka ngai zong ho lova ka ngai zon ngam ani hek lo kabula alo thu chuan ka in hlo fak na ka kut chi khrup mai tele adur ke na hnu perfect mai te chu mulo se ka du diktak chuan ka din hun diktak hi shevek lo se ka du ani ka kut chu ka thuk ru troka LC chuan tunlai chu class ilovakal khat ve ngai ti thina atia soitur ka wanang reng khop mai ka thil ti thin diktak chu soila min kom du lo pha mai angem ma se min kom ve du chun chu do thil chu thil ti si ani si lo ka taksa chu alum pupa chu zona kher chu chan har ka vati tak mai sen pop chung chuan ka in hlo fathina ka ti tham chia ka ani chuan min lo mil renga ma se in po ka in ngam ve lo ani tak chu class ikal khat thin lu tuka kalo zong ro deuh fo thin che sin class regular ta ka kal hi ka man ve lo ani in hlo reng ka ngai bok sia ka tia ka ngai sang hle mai che class kal pa in hlo thin hian tam lo wasin ka ngai sang zual sut che atia min ngai san tak wang ani chu ka ring san lo tuman in hlo fa chunga class kal mai te chu an ngai sang san lo ti ka sia ma se kalom lu tuk tlat ka filwang po ani lo kan din hunin azir miao lo awangin in hlo fa lo thei kan si lova chu wang chau zok chu ani ka tia class la ka lo hun le ta ka wangin kan chuak dun ta a kan subject anin an awang le subject po anin ang awangin LC nin hian section khata kanum duna kan section a hian students ani somnga zet kan nom awangin in shiat kimpo a har sa hle a LC nena kan din mun LC nena ka din mun kapuang davek chu nuam ka ti chi lo khop mai min husit anga min kom dum lo pha ka hlawani min husit anga min kom du lo pha ka hlawani ma se chumi wang maya min kom du lo ta ani chuan poiti na em ka nei san love ka kom phak ani lo ani maya
Class bana chuan LC chuan gate bula chuan min lo ngak renga lo ni a abul ka thlen chuan min lo nui se ya amoi reu khop asin gate pona chuan kan chuak duna auditorium panna step bula thurna an siama chuan kan thu duna LC chuan ka chanchin kim chang takle kan chung ko din hun chu shil turin min phuta mau maya ka soi she viau mai ka chanchin kim chang a hria chuan min husit lu tukang min phut miau awang chuan kan chung ko chanchin le kan re theizia chu ka shil ta veka ka thu soi lai chuan chiang takin min en renga min khongai hle ti a mela tang chuan ka hmu theya a chanchin tlang puipo min shil veya ma se a soi thawak du lo kanin thlarun a hlawani ka ringa anu le pa te chuan sarkar na chete an tho ve ve thu te min shila atnuwa officer ve ve an ni thu midang hnen atangin ka shele thawa LC chuan pian pui u naw anei to lawa a u naw mi pa in anau pan lain a boral san to ani LC nun dan hi makatingot mai mi ho satak an nia du nei thei an ni chungin anun le in cheina te chu a simple em a class kalnan po scooty te nei adu ang scooty te nei a du ang anga thei ani veite reng len an nei lo ber ang shimin a ve bora anun la chu a hlim em boxia hun rei takan thudun hu chuan class dang ho po an lo banga a thian te ho an lo kal tabuk awangin LC nen chuan in kham lo tak chungin kanin thla taria a thian te ho an lo kal tak buk awangin LC nen chuan in kham lo tak chungin kanin thla taria LC nen kanin kom tum kha ka top lam kha ania ka din hun le kan re thei dan zung kha zep lova ka sui tak vek awang khan eng ang chein nge min ngayang ti chu ka ngai tua neu newa kayang fasha akara in hlo chop reng mai chu eng wala chuan min ngai ka ring lo min kom dum lo pha ani poin ka dem chuang lo ka ton than pa ngai ani awangin tor dan to ka thiam em ang kan na tho lai kan zo to awangin na tho tur dang ka zong le vat vada van nei tha ka ti don nge van doi tha ka ti zok don kan principal chu kan ina localin kan college a lungrem na tho tura thu min lo shil hlo maya hupur rutak lom taksi in na ruwa ka mu chu thok turin kanin befel le ta a na tho she nei thiang lo ti taka na tho tur chu ka pu thei fu maya kanu po alom thin khop mai kan college science laboratory thar sakna turin college building bola chuan na kan thok tan tangala achim tur ve nan lung kan rem ta lungrem hi ka ti than to awangin ka thiam ve to hle ani ma ni kalpui te nge mulaya na tho kor ne na in lo chu alo nuam ho lo mai nal tak taka in chain student ho chuan min kalpel fo ka mel lo she to tlem te chuan min mel sheka min ngai sang lo ti sia taka min soizui sep thom shiat phei chuan anwam mul lo nuam lo ma se ka tor angai miau sia kan principal po hi har sataka sikul kala in hlo fa chunga be changa tun din mun hi thleng thei ani mizorama kan officer lian tak te po hi a hun laia har satna le si omna tam tak tuara zir te anni chu aro puina lai tak ani boka ma se an thorim na te mu kanin an hlotlin hnu chia kan mu sak thin sia ti in ka ngai tuan neu newa kan lungrem le tur ka chermam le tur ka thlek wanga formula hi a tamol lo mi pa tu tan po thiam lo tur a om lo chut mam le tuma ka hnung lam en mi lova ka tu bo ka ban lai chuan ngal rek bor ka man nol maya ka phuchiang hle mai ka han en nak chuan LC chuan min lo fiama ka tu bo lak tur chu a ke in a lo thai son alo ne LC chuan min lo nui se ya at thian te mel tha le in chen nal tak te singa po min za pui mel reng apulo i chau to em ati dan ka lo zirtir i chau to em ati dan ka lo zirtir don che ami tin min fiam bora kabula chuan ala thuta ang sawa he nu tak hi chu o awa handang lam tak em ka ha ati dam sung theinia min be siama ka kutchar khororum to te ka thlan luang nge te le ka na thona thuam no ba le rim chetak te chu ten mel reng apulawa ame ngai nat na chung thil te chuan anti danglam lo hle ti ka sia ka lom ngot mai card luanin class po ka kalve man lovin na ka thoka
LC po chuan a kha tokin kan ha thawna chuan min lo kan sia kuwa le eng I lo ei tur min lo kena an zir lai ka hria tur awm chin te min lo hrila ka valawm thei tak em LC zong thian dang lam tak avani em ka ta na hlutna hi ka dam chung zongin ka rul seng to lawang ka thian te kan hna tho pui te ho chuan LC min ngei sak dan an hmu chuan in ngai zonga riak min ngaia min dem fiama LC mel that le pian nal an ti zia an han sep chawa in ngai zong ho lo ma ila aruk tak chuan nuam ka lo ti ru thei hle thin kar ni zet kan thon hu chuan kan lungrem chu kan zota class ka kal khat awangin ni khatal chu kal ka duwa ka in hlo regular deuh hi chuan kan hunen chau kan ni boka kan ho tak lu tuk lawa kan ma mo zual pui chu ka phuruk ve mai thin class ka kal le ni chuan LC chuan min lo lom thiam le hle mai dik tak chuan LC chu om lo se college kal hi ka hu phur thei ngotang ama awang chawa phur ve ta em kanisia class bana chuan LC chuan thilpek tur che kanaya mase kanena ilo le no chuan ka pedon lo che ati mau mai sia ka van hu phur tak em andin mun a hniam lo ti ka hreru ve vek sia chen om thei deuh te ina chuan kai po in thla hrun nak lain anni in kher khera lian chu ka zak ani LC min som luitlat awang chuan hre chung chungin ka zui tange nge a karin le ka suang tua phak bagin anin chu alo nuamin aro pui dai mai an furniture le bungbel vel tela chu uluk taka in kolti hria takin a fai hlara a in rem dan atang chuan an nin en kolna po a tha hle ang ti a hriata lekhabu chuara an lekhabu atang po ye lekhabu chuara an lekhabu atang po chuan mi hoi her zau takan ni ti alang reng mai ompuyan nei mi alo chu makkati le hle boka LC chuan thingpui aloma kanina po alo len ve ngei tur thu ala soi tak deuh dewa teu lo mai LC chu kanina alo leng tur ani lo anin le kanin ka ngai tua dun po in na thei tlo ani chuan kanin chu bong in po min ti sakse a om lo na ka hemia lawang kan khosak phung reng a in thlau mai ka hodon chuan LC chu aruma chuan aluta kumtir atanga not an lak zong zong chu computer type sa xerox vek chu min peta a LCT in ka chua san hu chuan ka tho huaya dik tak chuan hetiang ang in ro pui taka hi nuam ka ti ve lo in thla run reng anga ya ka thiam lo khovel hi chu a fair ka ti lo then khat mal somna tin reng avura then khat min en san boxi in ro pui tak taka chengte chuan kan din mun hi min hria thiam pui chu soilo midang te nun dan hi an chut sak pe lo shim shim LC chu alo leng ve tur ani lo leng tur po in ka som hlek lowang kanin le anin anin thlau lutuk kanina chuan thut thleng sei hlui to tak pahnih kha kan thil hu nei chun ani mai sia kan den mun chiang tak hi alo mu ve tur ani lo kalkonga chuan vaipa hian bora war ung to tak ko chungin thirsia a omem alo ti lo lawa ni e vai thir chezong ti in kan husit em a dik tak chuan mizo ten thir chia kan zonga kan jon sa chu an lei mai zo ka ni an ni chuan thir chia mangin an nu pui fanau te an chawma sin thir chia tia kan suilum mai kha an chuang tuya thir tha siam nan an mang le hlova chu ani khovel chu chelwa om lo mi in ti tak taka thil ati chuan a hlotling thin ka man hun lai tak ani awangin class po thanem ngai takin kakala kakal ve trum hi chuan hlokpui ka tum ve hle thin class of lai chuan LC nen chuan kan in kop chuta abula omma ha dam thlakin mi hria thiamna anga a abula hi chuan thinlung takin kanui ve thei thin ani chhun chol huna mul hian ka boy thin mi te anga kan tin vela cholna ka nei velo awangin tiffin ka pai maya lunch break a to chuan LC chu ka thlima min hmu lo turin ka hel sham thin ka omdan chu alo hreru vek nimo nikhat chu garage motor phena ka tiffin ka hon mek lai chuan motor pakhat phena tang hian camera alo de zok maya ka zakin na ngaina ka shelo nge mai mi thil ruk tuma min ngai im niang o ka tiril ru neu nawa chuti lai chuan motor phena tang chuan LC chu alo nui chuak chiama min lo en tharu reng ani mo ka va han run tak ka nui po aza velo ka thin arim lek
ka za awang chuan ka hmai te chu a sen op opin ka hria ka tiffin ei lai te chu min la ei pui zui le dang hala e nu tak hi chu tiffin ei tur poi min som ve du lawa min thlim vel mo I phakar hle mai ala ti zui mi ma za na ka la in ka thina ur boxi I du le pai vela ani melom ka tia kamel rum waka amala chu ala nui ora mi ma mi hriat hlawa thom dim ve thin na ka la in ni don tak nak tu ka tang chon ka pai ve to nge yang chuan min nei pui du angem atia ka thin rim der ve laklo to chan po ka chang du lawa ani la chuan min ti lungoi tumin min fiama min nui chia min nek sala a mui azuma anui mon ta thin rim rei thei po ani lo class bana chuan LC chuan ket bula chuan min lo ngak mi lo chu makati hle mai ni danga chuan ni se min lo ngakanga min lo nui se yanga abek chu ka kaukia alo me bel le chot anga kain hlo fak na kut chik thap hrup chu shelo ni om takin a vuananga kan thutna thina chuan thu in hlim takin anui le or om sia thilenge mohman mo thak deuh anei ani awangin min ho san ani karinga ril ruking bai tak chung chuan ka kal ta hnak hnaka LC mel mulawa ka ho chu ka ruak hua in ka sia a karil ru anuam lo hle mai he nu til lo hi chuan ka nun hi nun ruak ngumang ang mai ani in ka sia amak ngot mai in ka thlen chuan ka nu alo om lova ka thuam ho chu ka hlip soka towel kaukia ba chungin underpen chu ha in bol tur chuan ka fai fuk chuak hlara chu ti lai tak mai chuan LC chu kongka chuan alo dak heu mai ka muthut chu ka zaklu tu ka ruma chuan ka tan lut chona ka va han hotak ka kikorte mong pop kha alo mu manangem le a thalo zo ka hak tum tak ani sia ka zaklu tuk ruma tang chuan ka chuak ngam to lo ani la chu anui ora ka va phok chiang che ve ilo sexy hle maya atia anui ora inga tinge ilo len ka lo leng ve du ani mai lo min som du box silawa I phalna lang ma sak khera nga yami ngai ka phalna lo chon lo len ka phal lo ho nga ro alo leng hi ka huwa ani lo leng turan ni lo wasin kan nin hi am hutura ni lo ka ho don chuang lo ka ho hun chu ka thu ani mai anui pa ora ka va han ngei tak oro kain bol don pindana tangin in lengan komngai lo chuak rang mai ro ken hatha soka mani ina po in thlasun ana du kher mai tukhum thak lo pui hiat no pa chuan ka chuak ta nge ya engtin nge kan ni lo hriat theya ka lo zui ru che mole ewa han zak theilo tak me chia zo kin mi pa han zui ruk te chu ka tong kam chu amoi lem lo ti ka hria ma se ka huwa ka thin rim tak zet ani alo leng hi ka huwa in kom chak te ui te lo chu zui ru tu po in nei chei lo kha ngoi mai te TNLC chu ala nui tak deuh dawa dik chu a dik ve ang reng viau loi sia kan thenom te ui te buang hian Mr. Wangpo ni chuang lavin kan ha thok tur le ka chuak tur reng hi min zui a chinga kan hnot ho fo mai ti ngai na tak po ka hreto lo he nu hi chu min hu sit wang ti donila kan ha thok lai po min za pui lawa bidang tam tak zinga thian ka nei chun min kom ser ngai lo tu ani boxia LC chu kan thut thleng sei hlui to taka chuan a thua kan banga kapa anral na pangpar ungle hlui to tak chu a thlek wanga kan nin chung chu kamel kwala bungbel che fara tak te bungbel che fara ve tak te kan nin bang hlui to tak te le kan dar thalang ke awanga kan thom to te chu ka za pui thar hle mai ka za pui tak voi khatna ani hialin ka sia annin ve thung kha chu chhong sang tak ni lo ma se anuamin a fai tha ema engkim mai chu tunlai tak le fai tha tak vek ani sia kan nin ne na khai khin chuan vanram ani ringot an thutna te chu sofatup nuam tak ani sia an pangpar khoi te chu nal tak uluk taka in kol ani ti asiat ma se ke chuan pangpar lem hi kangai na lo mihring ang chau ani nalve tak si ma se rim tuin na pakhat ma nei lo pon lam moi na chia nei a chung lam bel chian dol lo ani chu chia chu ani mihring khosak phung chu chunzom le tur